Pathian pawlin a thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm number 119 chang 39, Mi sawichhiatna ka hlauh hi la bo vang che, i rorel te chu a tha si a. Mi sawichhiatna ka hlauh hi la bo vang che, i rorelna te chu a tha si a, tih a ni. Rom bunga chang 12. Chutichuan mi pakhat avangin khawvelah sual a lut a, sual avangin thihna a lut bawk a. Chutiang bawkin mi zawng zawngin thil an lo tihsual tawh avangin thihna in mi zawng zawng a fan chhuak ta a. Rawh Hebrai mite hnena lehkhathawn bungruk chang khat atanga chang thum. Chutichuan Krista thubul hril tawh lovin puitlin lam i pan ang u. Thil tih thi simna te, Pathian lama rinna te, baptisma te leh kut hnah leh mithi thawh lehna leh chatuan rorelna kawng lam zirtirna lungphum chu phum leh tawh lovin Pathianin rem a tih chuan chu chu kan ti ngei ang. Thupuan, Johana hnena Isua Krista thupuan chhuah bung thum, chang khat atanga chang thum. Tin, Sardis khua a kohhran tir ko hnenah chuan heti hian ziak rawh, Pathian thlarau pasarih leh arsi pasarih nei a khan heng thu hi a sawi a ni. I thil tih te ka hria, thi reng sia nung hming i put hi. In veng la, i thil la neih thi lek lek te chu ti nung leh rawh. I thil tih reng ka Pathian mitlung zovin ka hmu si lo. Chutichuan i thudawn leh ngaihthlak te kha hre reng la, pawm la, sim rawh. I inven loh zawngin ruk ruangin ka lo kal ang a, eng hunah nge ka rawn phawk dawn che i hre si lo. A thu kan chhiar te Lalpan kan zat tan mal min sawm sak rawh se. Pathian nen a i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian, zan inah hei Home Crusade he inchhungah nangin min buatsaih sak a, Lalpa min hruai tawhna zawng zawngah i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, i thu chu thil tih nei lovin ka hnenah kir lo ang i lo ti a. Hebrai bungli chang 12ah chuan Pathian thu hi a nung a, thil a ti thei a, khandaih hriam tawn eng ang ai pawhin a hriam a, nunna leh thlarau ruh tuah leh thing phel hrang khawp hialin a chhun thei a ni. Thinlung a ngaihtuah leh tum te a hre nghal thei a ni. Thil siam anga mithmuh lang lo reng reng a awm lo. Kan chanchin kan thlenna tura mithmuhah chuan engkim hi saruak leh inhawngsain a awm zawk a ni tih min kawhhmuh a ni. Chu khandaih hriamah a nih miau avangin zan inah hian Lalpa tha kan tih dan te, dik kan tih dan te a tu a nia i thu chu. Tha kan tih dan hi Setanan tung ding turin mihring min nawr thung a, i thu chuan tha kan tih dana a phel thung a ni. A va danglam tak em! Lalpa Setana chuan Lalpa dik kan tih hi tung ding turin min nawr a, i thu chuan dik kan tih hi a thiat a, dik i tih danah min huai lut thin a ni. Chuvang chuan zan inah hian He tlai hmun a lo kal khawm zawng zawng te hi i thu tak hmangin min at phel leh la, Krista keimahni a tung ding ang che. He inchhungah hian mihring lo lal thin kha thiat la, chung chu at phel vek la, Krista lo lal ber rawh se. Hei hi Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Zaninah hian hei Pathian thu sawi tum kan nei a, chuta kan sawi tuma chu Pathian thu chu Pathian thu a thihna leh Pathian thu a nunna tih a ni dawn a ni. Pathian thu a thihna leh Pathian thu a nunna tih a ni dawn. A bul atangin han sawi phawt ila, Pathian ina chak a tih te, nung a tih te hi mihring chak te, mihring rilru phur a duhthusam anga thil a thlen avanga a hlim te hi nung a ti lova. Tehkhin nan hei hmel hlim deuh mai, harsatna tawk lo. Mi hlim thei an awm a ni, hei hi nung a ni lo. Buaina a tawh loh avang te, chhungkua inhuhona a kal tluan avang te, eizawnna a kan tluan avang te, kan hrisel tlan avang te, thihna em em kan tawk lo va, hei kan tluang khawp mai. Han tih ang chu hi nung a ni lo tih kan hriatfiah pawimawh a ni. Kan duhthusam anga thil a thlen avanga lo hlim hi nung a ti lo va, Pathianin a nung a tih ve thunga chu a duh dan zawng zawng, an eizawnna te, an chhungkaw hlimna te, an chhungkaw inhunhona zawng zawng pawh engmah A mumal lova tihchhiat vek a awm a, mahni lovin engmah ka ti thei tawh lo a ni ti a Pathian nena mi a tluk luh chiah hian Pathian lamah lo nung ta zawk a ni. Chu chu Pathianin nung a tih lai chu a ni ta a ni. Nung a tih leh thi a tih te kan hriat chin a pawimawh hle mai a. Pathianin thi a tih hi Mihringin a khai hei nangni pawh a mahni lawkah in fanu in chan a, a thi a ni. Kha kha nangnin a thi in tih chu a ni. Kha kha Pathian thi a ti a ni ve lo tih zan inah sawi lan leh kan duh a ni. Pathianin thi a tih leh mihringin thi kan tih te inang miah lo va, Pathianin thi a tih chu nung lai hi a ni zawk a. Adama hnenah khan i ei chuan ei ni la la i thi ngei tur a ni tiin a chhia leh a tha hriatna thing, knowledge of good and evil, kan ti a kha, khami in ei chuan in thi ang a ti a, thei an ei ta ngei a. Adama'n Kaina te, Abela te, Setha te fa la nei thei, inthawina pawh la hlan thei. Mahse Adama kha la nung rengin fa te la nei theiin Inthawina te la hlan thei mahse, Pathian ngaihah chuan Adama kha thi a ni khat a ni. Pathianin thi a tih hi a nung lai zawk hi a ni tih kan sawi lang duh a ni. En fanu kha chu a thi lo ve. Lazara thi a, Lal Isua'n Lazara muhil a kai tho turin i kal ang u a ti. Zirtiten ka thiam lo reng reng. Lalpa muhil te chu kai tho ngai em mi? A tho leh mai ang chu an ti a. Within bracket ah a Lazara thih thu a sawi tih zirtir ten an hre der si lo a tih kan hmu a ni. Lazara kha Isua'n thi a ti ve miah lo muhil a ti. Ringtu a taksa a thih hi mihring tawngin thi a ni a, Bible tawngin muhil a ni. Lalpa kan rawh se. Engvang nge tih chuan kaihthawh leh tur a nih avangin muhil chuan tho leh thin alawm. Chuvang chuan in fanu hi kaihthawh leh tur a nih avangin a thi lo ve. A muhil zawk a ni, Lalpa kan rawh se. Nangmahni Lal Isua Krista nun nei lo zawk a hi mi thia tih zawk chu in lo ni daih thei sin. A la ngaihtuah tur pawimawh lutuk mai ni. Tunge thia tih zawk tih kha kan ngaihtuah ngai a. Adama'n thei a ei a, Adama a thih khan a taksa a thi lei nem. A taksa chu a nung, maichama inthawina pawh hlan thei, thil tha pawh ti thei. Mahse, Pathian ngaihah Adama kha thi a ni tawh a ni. Chu chu zan inah kan ngaihtuahna a lawm se, a pawimawh hle a ni. Engvang nge Adama a thih? Adama Pathian nunna a awm tawh lo vangin Pathianin nung a tih reng reng hi mi inpe te, mi inphal te, heng hi nung a ti ve lo. Nung a tih chu amah ina nunna a neih a thawk luh. Krista nunna nei chauh hi Lalpan mi nung a ti. Lalpa vak ram rawh se. Chu chu nung a tih chu a ni. Chu chu kan hriatfiah theih nan. Engvang nge kan tih chuan Jakoba bung nih sang 26ah thlarau tel lo chuan taksa chu thi a ni a ti a. I nu a thi a, ka nu a thi ta a awm ta lo kan ti a. I nu kha a thi ta a ni lo. A taksa la pangngai reng a, a la a la a maw a taksa la pangngai reng. Mahse engvangin nge a awm ta lo kan tih a nunna a thlarauin a chhuahsan avang a ni. A nunna a thlarau berin a chhuahsan tawh avang khan a ruang daiah khan kan lungawi thei tawh lo. Kar khat kawl atan pawn tuman kan duh tawh lo mithi te hi. Thla khat kawl atan pawn kan duh tawh lo a tawih ui khan min ti buai dawn. Anmahni a hlutna lai ber chu an nunna kha a ni. Eden huana Pathianin mihring a siam a, bawhchhiat hma a Adama nunna chu a thlarau a ni lo va, a rilru a ni lo va, a taksa a ni lo va, a siamtu Pathian nunna a chhunga lo awm kha Adama nunna zawk chu a ni. Chu chu zan inah kan hriatfiah pawimawh a ni. Leh chuvang chuan chumi nunna nei chauh chu Lalpan nung a ti a ni. Chu Krista nunna chu eng nge ni tih ka sawi lang leh dawn ni. Krista nunna chuan compound a nei. Tin sawi rual lawk teh mawle Krista nunna chu lungawi lohna hmuna lungawina, harsatna hmuna hlimna thuruk, chahna mittui kara thlarau lam hlimna thuruk, Duhthusam a fel huna Pathian a innghahna thuruk hmalam zawng zawng a thim vek pawh a, eng Krista an nun a enna thuruk chumi nunna chu Krista nunna kha ni. Chumi neitu chauh chuan Krista nunna a nei, chumi nei lotu chuan Krista nunna a nei lo. Mi kohhran a inhman avanga fel em em avang te, a that em em avang hian nun a nei tihna a ni lo. Zu kan in lo avang te, damdawi kan tih lo avang te, kan that avang te hian nun kan nei ta tihna a ni lo. Hindu ah zu in lo an tam mai. Mosolman ah zu in lo an tam mai. Mahse nun nan nei tihna a ni lo. Krista nunna ah chuan lungawi lohna hmun a lawmna. Krista nunna ka neih nei ka neih hma te chuan maw kan nu nen kan intih thiam loh ti la ka chu sawi chi ni lo kan nu nena kan inneih hi chu ka nunna ka neih hnu kan nu teh khin chi ni tawh lo ka u leh nau te nena kan intih thiam loh pawh hian thiam ka chan hma chu ka chang. Thiam ka chan hma chu ka chang a, ka tlawm duh ngai lo. Thiam min chan tir a, ngaihdam min dil an awm chuan e a ni maw ka tia ka tlawm ruai ruai a, ngaihdam min dil hma chuan ka tlawm ngai lo. Tunah erawh chuan ngaihdam dil ka ngai tawh lo. Ka duhthusam anga thil a thlen lova ka nat nia piang hian min titlawmtu Krista nunna hi ka nei ta a ni. Lalpa fel rawh se. Chumi nunna chu in inchhungkua hian rawn tur kan tum a ni. Chuvang chuan rawn lam tir hluai cheu pawh kan tum lo. Lam loh tur ka tihna chu ni lo. Hei hi in nei chuan in lam lo rei phal lovang. Hi mi neitu hi inkhawmna kan lam lo rei phal lo. Rei lovah Lalpa kan fak hi hlu kan ti lutuk hi lam kan chak vat mai a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Hemi nei chung chung pawh a lam chak miah lo kan nih chuan kan inngaihtuah ngai zawk ang tih te pawh ngaihtuahna a awm zawk a. Lam mi lo te kha in lo awm angin lam mi lo hi awm theih lova lam mi lo niin hriat avanga lam lo mai mai kan nia ban kan nei a lam thei vek kan ni ka lam ka chu sawi lovang lam hi ka sawi vak duh lo chu a ber emaw tih hian tam lutuk a amaherawh chu a tak hriat tawh erawh chuan lam hian a nem nghet ve tlat thung mai a. A hlu em em lo i si a, kal kawp ve tlat mai a ni ka lai kha maw? Le, ka duh tawk ang. Chutiang ang nunna chu zan inah hian rawn tuh cheu kan tum a ni. Ye, unaute u, mi hi ka kawm nupa kar buai te, harsatna nei te, chhungkua ah mo leh a pi inkarah, Eng ang pawhin Praise and Worship ah ministry ah kohhran ah va hlim ve viau mahse he nun thuruk an neih loh chuan an chhungkua hian phur rit leh tho a ni. Chawlhna an chang chuang lo. Chuvang chuan he nun hi neih ngei ngei a ngai ni tawp mai. A lan dan ai chhungril ah kan kawla hi a dik em tih hi hriat hmasa ka pawimawh. Mi hmuh dan te hi chu engmah kher vak lo tur. Mi hmuh dan tih vel mai mai hian buai loh tur. Hei hi kan hriat ka pawimawh tuman vanramah min huai thleng dawn lo. Vanrama min thlak thei thenawm pa tumah kan la nei lo. Vanrama min thlak tur chu Lalpa maw? Vanrama min hruai tur chu Lalpa, hremhmun min tlak tir tur pawh Pathian. Chuvang chuan tumah hian thu kan nei lo. Tumah hi ngaihtuah loh tur, Pathian thu chauh ngaihtuah tur tih kha zan inah kan sawi leh lawk a ni le. Chu chu kan duh tawk leh anga chu Krista nunna chu ka neih tawh avangin vawinia hian A hlu ka ti. Chumi nei lo zawng zawng chu mitthi min ti ta a ni Pathian thu chuan. Chu chu Bible in min kawh hmu a ni. Kan zavai i sawi rual teh ang u le. Chutichuan, Krista thubul hrel tawh lovin puitlin lami pan an u thil tih thi simna te ka duh tawk lawk dawn kha lai kha. Thil tih thi simna chu eng nge? Mahni sim sima kan lo sim ve hian Krista atanga nih loh chuan Pathian lamah a nung pha lo. Kan thil tih kha a thi ta tihna a ni, Pathian lamah a nung pha lo. Krista atang a nih loh chuan engmah nung lo tih hi zan inah kan sawi lam duh a. Mahni sim sim a ruihhlo lo sim ve kha awm ve a. Kate Moss te, Britney te emaw Hollywood celeb ho rehabilitation centre ah Isua tel lovin an nghei nasa lutuk nun an nei chuang lo. An duh hun an mawng an vawih vir leh tho. Hei mawng sek tih hi Mizo tawng chuan mawng vawrh vir tih a ni. An duh hunah mawng an vawrh vir leh tho. An nun kha eng emah an simna khan a ti danglam pha lo. Krista atang lo chuan awmzia nei lo. Hei ka pi te, ka pu te a in chu tawp zan ni bawk a. Hetah aw ai sawi lo ang hei kan record aw hmeichhia in tawng thei lutuk ka pi te ka pu te ka ti ve mawlh mawlh a hetah ka vei lo mi tarmit bun te maw heng te pawh zainah mi dang dang te pawh kan nei ang kan za vaiin Krista tel lova mi ngaia mi hmuh a lo fel ve hian kan duh lo anga thil a lo thlen nia chawlhna min pe pha lo. Kan felna in min ti sawl pha lo. Min ti thlamuang pha lo. Krista atang a nih chauhin kan duh loh ni a lo thlen nia pawh aman chawlhna leh hahdamna min pe dawn. Lalpa kan rawh se. Minung Krista keimahni a kan ngaih em tih hi kan ngaihtuah chian a pawimawh em em mai a ni. Chuvang chuan thil tih thi simna a ti a, heng zawng zawng pawh hei i Lal Isua atang ni lova thil tih hi a awm ve maw? Chu chu Tehkhen nan thil pek pawh ni se, thia thil pek khan awmzia pakhat mah nei lo a nung zo lo. Pathian ram thil pek pawh ni rawh sek sek. Lal Isua nei lova thil tih khan awmzia nei lo. Rangva mual zu zuar nu pawhin ka zu zawrh atang sawma pakhat ka pe ziak a hralh thei khawp mai a tih kha. Khang zawng zawng kha thil tih thi a ni. Krista atang ni lova tih zawng zawng hi a zavain thi vek. Chuvang chuan keini pawh zu zuar ve kher lo mah ila maw? Min that duhna te, mi fak duhna atang che a thil tih reng reng hi thi vek a ni. Kan hmangaihna pawh Pathian chhan tlak a awm tawh lo. Van min hruai thleng tur thil tih kan nei zo tawh lo tih kan hriatfiah pawimawh a ni. Fate ah pawh hian i sawi rual ang ule, a pa ai a nu in min hmangaih zawk ti se tih a hmangaihna in apply vaih chuan thi a nih chu pawh chu tute emaw aia hmangaih zawk nih mi thinlunga hlawh tum hi thil tih thi a ni. Hei zan inah kan khen a pawimawh hle mai. Ka team te ah hian ka ai hnuai a Krista hi ka neih tawh avangin eng a sawi lawk anga ka apply dan ka sawi anga kan nu thil tih hi ka fa te ah hian kan nu thil tih hi a keima ina ka tihsak tur hi kan nu hnenah hian ka fa te ina a nu an ngaihsan nan hian i nu tih a nih kha tia keimah inphum vova ka nupui zawk an thinlunga a tlak nat theih nan ka nupui ka tihtir tawhin i nu khan a rawn ti em ka rawn tihtir a nih kha ka ti tawh ngai lo. Tichuan a nung. Mahni kan lan tum zelna thil tih zawng zawng hi thi vek a ni. Lalpa atanga kan tih reng rengah chuan mahni kan inphum bo va, Krista nungin a inpuang thin. Lalpa ber rawh se. Chu chu zai chu tawp zau nen bawk a, in nupa inkarah pawh ni sela, tehkhin nan nu zawkin pawhin a thil tih kha engtikah maw chuan min rawn hre let ve ang a tih rilru ran a tih chuan thi a ni. Amah inhlawkna tel leh a tum a, thil a tih a nih chuan thi a ni. Lalpa in tih apiang Lalpa Isua hming ni vek rawh se. Kel kang hlai enge ka lalpa chawimawi a kha a hla thu kha ka hre thei lo eng kha ka lalpa chawimawi a awm chuan chu chu ka tan a tawk reng si tih kha enge thu kha felan ti lawk te. A thiam mai bik lo. Bawk ve khan thiam em? Aw, han ti lawk teh kha kha. Aw, ka lalpa i sa tlang dawn a maw ka ti a. Han sa leh lawk teh. Aw, han sa leh lawk teh ti khan. Aw. Aw. Ka lalpa chawimawi a i awm chuan chu chu ka tan chuan a tawk reng si. Aw, musician na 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 a thu kan man. Keini fela te nen chuan min an sak ve phawt lo chuan kan man thei lo. Eh, tichuan ka Lalpa chawimawi a awm chuan chu chu ka tan a tawk reng si. Pathianin in thil tih chhan tir in duh em? Nung tir in duh em Pathian ah tih ka sawi lang duh a, nangmahni in phum bo rawh u. Lalpa lamah an nung a, Lalpa kan rawh se. Mahni kan lanna reng reng hi Lalpa ngaihah a thi zel. Lan kan tumna tel leh tuma thil tha kan ti reng reng hian van min hruai thleng dawn lo Lalpa ngaihah a thi a ni. Chuvang chuan thil tih thi vek a ni. Pathian ngaih a thi vek a ni tih hi zan inah kan sawi lo duh a ni. Hei hi a pawimawh hle mai. Pu Naute u Pathian tih chet vat vat hi in duh em? Thi rawh u, thi rawh u. Thiin thil ti rawh u. Pathian in tih chet loh chuan a mak tak Lalpa fak ram rawh se. Lansarh in tumna te, thiam chang zawk nih in duhna te, dik zawk nih mi thinlunga hlawh in duhna te hi lo phum bo ula Lalpa nungin a inpuang zel dawn. Chu chu Pathian tih che an awlsam tak a ni. Pathian ngaihah hian hei hi enge ni tih hi kan chian a pawimawh em em. Kan rama kan inzirtirna chuan a pian thar hma zawnga thil sul a tih khat hi a pian thar hnua thil tha anga a lan chuan nung vek tura ngaihna kan nei a. Tehkhin nan Nu leh pa i hnial ta a, pi leh pu chu tehkhin tawh lo ila hnial pawh i hnial peih tawh lo nga, an fel vang ni loin an tar ve tawh a, hei fel vang em em ni tawh lo hian tar hianin a ak zui hi a awm ve tawh a, tha te a lo thlum tawh a, tin ngaihtuahna te pawh a lo fim tawh a, en lo inhnial ta a. Lo in bei ta a ni. Chutah chuanin chung ang ah chuan an lo inhnial a, kha an inhnialna ah khanin nu zawk leh pa zawk ina dik zawk emaw thiam zawk nih a duh chhung chuan emaw takin nan nu ber hian ka ti zel dawn a, in hming ka sawi tawh dawn lo hei kan record tawh a, A hrethiam lovin chu mite chhungkua chu an va sual awm em em ve an ti palh ang cheu. Nangni ang tho hi mi zawng zawng kan ni vek. Kan nupa pawh kan ni tho. Mihring chanchin ka sawi a ni. Tehkhin nan hei Pathian thu tak reng reng hi chu mi mimal sualna kan um zui ve lo. Mihring chhunga original sin maw Adama sual bula kha kan chhui zawk a ni. Thu tak reng reng chuan mimal sualna kha kan um zui lo. Chu chu kan sawi lan hmasak duh a ni. Tichuan, ti a sawi ta ila nu ber hian tian a ti ta a ni. Ama a piang thar ka nia, kan pa ngaihdan hi dik lo zawk a. A dik lo alawm kan pa ngaihdan hi a ti ta a ni. Tichuan a ngaihdan kha Pathian hma pawn ṭhingṭhitpui dik zawkin a hre tlat. Pathian pawhin dik zawk na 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 chu malsawmawm a ni a ti ve ang. Chutiang chiah chuan pa ber pawhin an nu ṭha lo lai kha hmu ve leh dawn ta a ni. An nu dik lohna lai kha hmu ve leh ang a, dik leh ṭha tihna zawk na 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 kha chu Pathian pawn thiam chang tir tur zawk a ngai ang a, malsawm tur a ngai zawk ang a, chumi chhung chu Pathian a che dawn lo. Pathian chuan kan pian thar hma a thil sual tih ni lo, kan pian thar hnu a chutiang chuan ka fapa hi awm se, ka fanu hi awm se, Ka ka pa hi awm se, ka nu hi ka nupui hi ka pasal hi chutiang chuan ti se, ka nupui hi chutiang chuan ti se, kan tih zawng zawng pawh hi thi a ni tawh a ni tih min hriattir a tum zawk a ni. Lalpa fakin ram rawh se. A chhan chu thei ei hnuah khan Krista nunna ni lo zawng zawng kan ngaihdan tha pui pui te chutiang chuan mi chuan chutiang chuan ti se kan tih zawng zawng hi Lalpan chhang dawn ni se mal a sawm anga I ngaihdan ang angin midang a awm tir ang. Aw, mahse eng a ti nge i ngaihdan dik zawk ang pawhin midang an awm thei lo tih chuan i ngaihdan kha thi a ni tawh a ni tih pawm phawt la, i ngaihdan aia tha zawkin Lalpa che ve thung ang. Lalpa kan rawh se. Thi ka ni tih kan pawm phawt loh chuan Lalpa a che thei lo tih hi kan hriatfiah pawimawh a ni. Thenkhat hi chu e, nu tam tak te hi chu an tha lutuk a, pa tam tak te hi chu an ngaihdan a fing si, a tha si. Aw, tiang nan kan fate awm dan turah duhthusam nu berin a nei. A ngaihdan kha dawt a ni si lo ang. Aw, a tha em em ang. Mahse chu chu Pathianin thi a ti tlat. A ngaihdan aia tha a Lalpa chettir a duh chuan, Ka ngaihdan hi Lalpa, i mithmuah engmah lo mai thi a lo ni tawh a ni tih a pawm hunah chiah, a tlawm hunah chiah Lalpa che dawn a ni. Lalpa veng rawh se. Chu chu zan inah kan hriat fiah pawh em? Chutiang chiah chuan pa ber pawh hming kan lam tep a. Tichuan, chutiang chuan pa ber pawn ngaihdan duh dan a nupui chutiang chuan awm se, chutiang chuan ni se tih a duh a. Aw. A chhan chu a ngaihdan kha a dik ve tho bawk si a ni lehlamah. Lehlamah nu ber ngaihdan pawh a dik a, pa ber ngaihdan pawh a dik ve a. Kan zan vai sawi rual ang e, dik ve ve. Fifty fifty a kan dik tawh chuan e, sawi rual ang, fifty fifty a nupa hi kan dik ve ve tawh chuan 30% a dik lo ni hi hreh tawh tak kan ni. Sen percent a dik lo zawk ni ai chuan duh leh ka mihrinna pawn ka che mai kan mihrinna pawh hi chet tir pawp pawp mai pawh hi kan ti tawh lo reng reng. Mahni lawka ka rawn kal hma mi pakhat ka kawm te nupa pawh e rawngbawltu an ni mahse an buaina ber kha An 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 piangthar tawh a ngaihdan tha an nei ve ve a, chhungkaw enkawlna tura nu leh pa in ngaihdan tha an nei ve ve a, an ngaihdan tha ve ve kha Lalpa hma a thi an ti phal si lo va, Pathian malsawm tir zawk an han tum a insual tak tak mai chauh an inthen Tha ve ve kha insual ta a ni. Chu tak mai chu vawiiniah hian thil tih thi simna te chuvang chuan zan inah hei kan ngaihtuahna awm sela, heng zawng zawng hi Pathian ngaihah Lalpa thi mai a lo ni kan tih theihna turin I ngaihdan tha kha vawi engzah nge a pa i tum tawh? Vawi engzah nge hlawhchham tawh i nun a tih hlawhchham tawh? Tin pa in vawi engzah nge i brief na hi a tih hlawhchham tawh a pawm duh tawh loh le? Kan zang vai silo lo ania. Lalpa, zangkhua in ka len te ka deng tawh. Min va in ang ve. Vawi engzah nge zangkhua in ka len te ka deng tawh mahse pakhat mah ka man lo. Ti ve ngam lo. Vawi tama tak i ngaihdan tha hi apply tum tawh mahse pawm a hlawh lo. Lalpa ka tlawm e zangkhua in ka deng tawh lem. Pakhat mah ka man lo ti ngam la Lalpa i ti cheng. Lalpa kan rawh se. Peteran Lalpa pakhat Mah ka deng ka man lo len kha enteh Galili dil kha ka chiang lutuk. Khami zan khan Petera hian zankhua in a len a deng a, len phar awmna a hria, nghatun awmna a hria, nghavang awmna a hria, mahse a hlawhchham. Zero tha chu kan hria lo. Mahse kan ngaihdan hi thih tawh avangin tha kan tih ang hi kan thlen tir thei lo mai zawk a ni. Sangha awmna a hria mahse zankhua in hre em em a eizawnna alawm Petera kha Galili dil kha mahse enga tinge hlawhchham Lalpa hian maw Petera nunah khan duh a nei a ni. Petera hian Lalpa thu lo chuan thlarau bo pakhat mah man dawn lo tih hria se tih a duh a, Lalpa ti hlawhchham zawk a ni. Lalpa kan rawh se. I ngaihdan kha tha lo a ni lo, i duh dan kha dik lo a ni lo. Mahse Lalpa thu lo a i hlawhtlin hi Lalpa'n a phal ta lo a ni. Lalpa kan rawh se. I chapo dawn lo maw? I duh dan dan a thil a awm chuan maw? Lalpa i chhuang dawn lo va. I ngaihdan tha hi i chhuang zawk dawn a, Lalpan a hriat ta che a ni. I ngaihdan tha te, i duhdan tha te a hlawhtlin a phal lo va, Lalpa thi mai a lo ni, Lal Isua Petera te a tih kha, Isua ke bulah va kal a, Zankhua in ka len te ka deng, pakhat mah ka man lo tiin Isua ke bulah mualpho pawi a ti lo. Eizawnna atana len den hmanga khan Tlai khat ka deng a ka man lo tih chu sawi loh, tlaivar tha ka man a, hlawhchham nih kha zahthlak asin, eizawnna atana len den hmang tan chuan. Mahse, Petera hi a Lalpa bulah khan a hlawhchham ngam a zak lo. Lal Isuan chu veleh Peter. Ka thuin len te deng rawh le, a ti. Ka len den a ngai chiah dil ah leng. Galili dil ah chuan a vang em mai, Bethesda dil ah va deng rawh ti reng reng lo. Galili dil ah bawk a deng leh a, a len pawh a ngai chiah, a len den a hmun pawh a ngai chiah, ruhsel lo va man ta eng vang nge? Petera a thi a, Lalpa thuin a tih vang ni. Lalpa kan rawh se. Kan duh dan a thi a, Lalpa thu a kan kal chiah hian Lalpa'n a ropuina a lo lang dawn. Zaina hian inchhungkua hian in mamawh chu nu ber mitthi an mamawh, pa ber Lalpa lama mitthi an mamawh. Lalpa lama thi apiang hi Lalpa kan ti che dawn, Lalpa kan rawh se. Lalpa lamah kan nung dawn zawk a ni. Chu chu zat inah hian kan chhungkua hetah naupang ho, fate ho pawh lo ni rawh se. In len indeng alawm, khawvel hlimna ah nangni pawh kha lamah khan indeng ve lo a ni mai a, ruihhlovah te, sex ah te len in va deng a, enge in man chuan hei a nuam lutuk, chhungril hlimna min pe in ti em? Sex hian chhungril hlimna aiin lungngaihna min pe, ruihhlo hian chhungril hlimna aiin lungngaihna min pe, mualphona min pe. Chuvang chuan heng hi deng deng mah ila hlimna thuruk kan deng chhuak zo lovang. Khawiah mah kan man dawn lo, i hlawhchham ngam ang u, Pathian fakin awm rawh se. Tah chuan Lalpa, engmah lo mai ka lo ni. Ka duh dan leh ngaihdan a ka hran hi engmah lo ni lo ve. Ka tlawm e, tinge kha Zorema hla ah khan zanin hian ka chau, chhawl ang ka uai zo ta. Ka tlawm e Lalpa, ka kal ngam tawh lo. Tlawm rawh u Lalpa hma, in chakna tih tlawmin awm rawh se. Krista nungin a inpuang dawn ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chutiang chuan zan inah hian Lalpa i thu lovin ka tlan ngam tawh lo ve. Nangmah ka ngaichang ang che. Hei, he tam tak te hi chu hei hi a lo chak khawp emaw Adama mihring hi. I mai teh ang. Kan nu hi a hrin lo fa. Enkawl turin kan nu nen hian fa kan nei lo, a lo lut. Ka fuih ve na chu i fa te ang thlapin hmangaih rawh hi ka ti duh lo hrim. Pathian hmangaihna nangmaina pek che hmang khan ang zelin hmangaih ang che tih chiah ka sawi. Kan nu ina a hmangaihna hi chuan amah a tina leh dawn a. Chuvang chuan Pathian hmangaihna a pek che ang zel khan hmangaih ang che tih bak kha ka sawi ngai lo reng a ni. Zanina ka sawi lan duh chu hei hi a ni. Hmangaih lo nih te hi kan hlauh vang mai a ni. Sawi haw teh ang ule. Hmangaih lo. Min min ti palh ang. Tih te hi kan hlau. Min min sawi ang tih ve mai mai kan hlau. Aw Lalpa ka hmangaihna hi a tawp a ni. Nangmah hmangaihna zawk lo chuan phut let ka nei a, ka nei zel a ka hmangaihna hi i hmaah ka hmangaihna nen hian ka tlawm e ti zawk tur alawm kan nih Pathian thuah chuan Lalpa kan rawh se. Mi fak hlawh tum pawh a tlan hi a hahthlak lutuk tih ka sawi lam duh a ni. Hei zan inah hei hi kan ngaihtuahna a lo awm sela, pa te enkawl zo lo, nau te enkawl zo lo, kei pawh ka nau ruihhlo tih ka bula awm tawp a. A rui zel tunah chuan hei rawn danglam tan leh dawn a lawmawm khawp mai. A vawi eng zah nan nge rawn danglam dawn pawh ka hre chhuang lo va. Vawi tam tak khawvel lamah danglam a, vawi tam tak Pathian lamah danglam a, tuna a rawn kham bek hi chu kham bek tak tak tura ka ngai a. Rehearsal hi nei nasa lutuk a, chuvang chuan rawn kham bek tak tak tawh tura ka ngai a. Tuna ka rawn sawi lan duh a chu Satan min beihna ber chu naute pawh enkawl zo lo, a hmangaih tawk lo va niang, a u inah hian a ngam tawk lo va niang tia min rel tu awka ka hriat changa Bible chang Psalm 19 chang 34 Aw Lalpa mi sawi chhiat ka hlauh hi la bo vang che, i rorelna chu a tak si a, Lalpa kan rawh se. Lalpa min min fak lai chuan Ro ka rel thiam lo, ka enkawl thiam lo, nangmah ka ring che a ni. Kan tihna Lalpa che zawk a ni, Lalpa kan rawh se. Enkawl thiam deuh nia mi zawng zawng fak tuma kan ṭan chuan mualpho nia kan inhriat apiang kan nang a, hrehawm kan ti ang a. Lalpa ka thiam lo, ka tlawm e, Lalpa engmah fate pawh enkawl thiam lo, Aw u leh nau pawh enkawl thiam loh Lalpa, Ka tlawm e kan tihna hmunah hian Lalpa lo che thin, Lalpa kan rawh se. Hei hi a ni, zaninah hian ka rawn sawi lan duh a che. Aw Lalpa, mi sawi chhiat ka hlauh hi la bo vang che. Mi tam tak depression te hi mi sawi chhiat an hlauh vang a, mi zawng zawngin an sawi chhiat ni an hriat avanga depressed te hi an va tam tak em, hei hi Setana hnathawh a ni. Chuvang chuan zanina ka sawi lan duh chu mi fak, mi zawng zawng fak kher hi vanram kalna a ni lo, Lalpa innghah hi vanram luhna a ni. Lalpa fak rawh se. Mi zawng zawng fak tura Kristian nih pawi tum tur a ni lo. Hei, mi zawng zawng fak nih kan tumna lamah thil dik lo deuh deuh tih te awl deuh mai nia. Chuvang chuan hei kan ngaihtuahna a lo awm sial a. Chuvang chuan Lalpa thuin ka ti em? Ka chakna hi Lalpa hma a tlawm em? A thi em tih hi kan ngaihtuah pawimawh a ni. In sawi rual teh mule, demna che ka nei. Thi reng si a nung hming i put hi. I thil neih thi lek lek te kha ti nung leh rawh ti. Enge thi reng si a nung hming chu? Mi fak tur deuha thang that la a, fel leh tha si, mahse chhungrila Krista nunna nei si lo hi a hlauhawm zawk. Kan hrethiam em aw? Kan ram in piangthar chi hnih kan awm a maw? Piangthar duplicate ho reng reng chuan mi fak tura tlan hi an tum a, tichuan mi fakna hi vanram luhna maw an tia, mi fakna in an ngaih an ti tha chawp a. Pathian thu takah mi Krista a pian reng reng chuan mi fak turin a tlan lo va, a chakna Lalpa hma a tawp a, Lalpa ringin a kal mai zawk a ni. Lalpa fakin an rawh se. An kal dan hi chi hnihin an kal a inang miah lo. Chuvang chuan a tak zawk nuna kha zan inah hian nangni pawh inchhungkaw in inhauh chhan te, rilru na in neih chhan zawng zawng te, tute emaw in an dem dan tur cheu in ngaihtuah a, in chakna hmanga thil tih hlawhtlin in tum a ni. Hei Pathian kawkalhna zawk a ni. An dem cheu a ni pawn Lalpa ni e ka thiam lo a ni, ka tlawm e. Nangmah lo chu chhuan tur ka nei lo ti mai la, Lalpa la hliah khuh leh mai ang che, Lalpa kan rawh se. Ye mi dem ni te hi hlauh vek tur a ni lo reng reng tih hi Pathian tui min kawm. Chuvang chuan la inah hian Lalpa ka hlawm e, nangmah min hruai ang che. Tlawm duh lo hi a hlauhawm ber. Kan tlawm chuan Lalpan min hliah khuh dawn. A tawp berna atan zainah hian Pathian nunga Pathian a chet. Nunga kan thil tih Lalpan a ngaih, Lalpan nunga a puan tak tak nih kan duh em? Chumi tur chuan zan inah hian Lalpa, ka duh dan, ka pa laka ka ngaih dan te ni se, thleng se ka tih te, chutiang chuan awm se ka nu hi, ka nupui hi, ka fa hi, ka pasal hi ka tih dan zawng zawng hi i ngaihah thi mai a lo ni. Lalpa, heng hi nangin a hlawhtlin i lo phal lo, Lalpa ka lawm e, i kutah ka inhlan e, nangma chakna ka ring e. Lalpa i hnenah ka rawn lut a, nangmah min hruai ang che. Kan tihna hmunah Lalpan min hliah khuang a, a ropuina a puang tawh dawn. Lalpa kan rawh se. Chuvang chuan Kristianna hi chu thi a rawngbawlna, chu chu a lo nung dawn a ni tih Bible in min kawh hmu a ni. Chuvang chuan sual lamah te thi ve tawhin felna lama kan tlun theih nan thingah khan amah in a taksa ngeiin kan sual te a phur a, a vuakna vual te tihdamin kan awm ta. Petera thawnkhat bung hi chang 24 leh 25 Bible in min kawh hmu a. Chawmang chuan zah inah hian Lalpa ka tlawm e, fa enkawlna pawh ka tlawm e, nangmah ka ring tawp che, ka chhuang che. Min min lo fak lo a nih pawn Lalpa ka tlawm e, i thuang zel in ka chungah thleng rawh se, min hruai ang che. Nang lo chu zui tur ka hre lo, nangmah min hruai ang che. He Pathian hnenah an lut tawp mai ila, Lalpan kan hnenah a thlarauin a rawn puang ngei ngei dawn a ni tih hi Pathian thuin min kawhhmuh a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan zat a, malsawm rawh se.